I nghilh zawk ang, Chapter 6, Ziaktu, A hmangaih violet khiang te. Meng rawh Willy, ka tawng i hre thei em? I hriat theih chuan i mit han khap teh. Ka sawi ngam si lo a, ka be mawlh mawlh reng. A hmui a ti che dat dat a, a mitmeng te chu a vai deuh riai tawh. Damdawi inah kan hruai che anga i dam vat mai ang, hlau reng reng suh aw, tih pahin a ban chu ka chul sak leh ringawt a, keimah zawk chu ka hlauthawng. Ka nu lo thleng chho lah chu a tha khur nasa mai, rawn buaipui ngaihna hre loin a ding khawng reng a. Engtin nge awm a, a va thi nasa ve, a ti khur hlak hlak a. Hetia kan muan reng chuan thisen a hlauh hnem lutuk dawn. Taxi lak vat angai, damdawi inah kan kalpui nghal loh chuan a thisen a chhuak nasa lutuk, ka lo ti zung zung a. Sangsangi lah pek chuan, I ti ni chiang lutuk, ka rawn hmu vek che ania aw, a lo la ti ve pang pang a, ka ban phak a ding ni se chu ka vai thlu pawp duh ang mawle. Tawng zawt zawt lo khan taxi han ko rawh, ka ti vin hlar a, chutah rawn harh deuh zawk ni awm tak hian ka nu chuan, Stand a hla lutuk, nangmah han kal rawh scooty neih kha, a lo ti ve vat a, chu chu a tha ber tak ang. Lo pawm rawh ka nu, a lu hi hliam a, tih chet vak chi ni lo, ka ti ve ta nghal a. Rang deuhin ka nu chu ka bulah a lo thu a, thiam leh thiam loin Naomi-in a lo pui bawk. Kan inhlan fel hnu chuan hmanhmawh bak lengin ka tlan thla a, scooty ka han ti nung tur te chu ka tha zawi vek a ni ber. Ka thauah min man a, ka tiril te chu a khur ru deuh. Kawng te chu a thui ka ti, damdawiin thlenpui hman loh mawlh ka hlau a, chutih rualin a lana kan la hrilh lo tih ka hre chhuak bawk. Taxi lak chu a pawimawh hmasa bera ka hriat vangin ka tlan chak sauh sauh a, mahse kawn ka han thlen chuan taxi ding reng reng hmuh tur a awm lo. Ka scooty chu ka hung rawk rawk a, taxi lo tlan hmasa ber chu ka lo phar chawt a, driver leh passenger te chuan min lo en phawk khawp mai. Accident a awm a, emergency damdawi in panpui vat angai, a serious lutuk, ka ti zung zung a, driver chu a hamhaih deuh laiin passenger te zawkin an lo hrethiam nghal a. Taxi dang kan la mai ang, kalpui rawh, an lo ti vat a, kan in awmna lai hrilhin min zui nghal turin ka ti bawk. Tlan pah chuan Alana chu ka call a, taxi chu i hmu em? a lo tih nghal vang chuan an be tawh tih a hriat a. Kan let mek, casualty ah lo awm rawh ka tih lai chuan ka awm tawh lo hmanhmawh rawh u a lo ti let vat a, a hlauthawng tih chu a aw atangin a hriat thei. Engtin nge tluk thei a? Ka hre lo, ka han hmuh chuan a lo tlu reng tawh. Zuk thleng vat teh u, thisen a hlauh hnem lutuk chuan a pawi dawn a nia a tih bak chu ka scooty tlan thawm leh hnung lama taxi lo tlan thawm nen a hriat hleih theih lo a, phone chu hmet tawpin ka tlan chak sauh bawk. Kan zuk thlen chuan Naomi'n pawnah min lo nghak a, kan tlan lut a ni ber. Kan driver khan min lo pui a, ka nu chuan seat hnungah pawmin Sangsangin a thutpui bawk a, keini a hmaah Naomi nen kan thu thung. Ka nu chu kawng tluanin a tawngtai a, keipawn rilru tawngtaina ka nei awl lo. Kan driver chuan a inhliam dan te min zawt a, ngaihtuahna a mang bawk nen ka chhang mumal lo khawp mai. Casualty kawtah Alana leh doctor pathum an lo ding a, kan thlen rualin min lo buaipui zung zung a, a pa hnena han thleng ta chu hlauhthawnna la reh lo mah sela ngaih a tha deuh huai a ni. Nurse ho an phe vat vat a, a pa bakah doctor dangten an kil thap bawk a, kan tan va tih theih vak a awm lo. Naupang kha lo va awmpui rawh an lo mang ang ange. Ka nuna tih vangin pawnah ka va chhuak a, Sangsangi te unau lo ding chu koin thutna awlah ka thutpui ta rih a. A lo harim Naomi a ni. Harh chiah lo zai nghal a ngaih ka ring. A thih vaih chuan aw, Sangsangin a lo ti chu a nau nen kan melh rang khawp mai. Tawngtai nasa hle rawh ka lo ti bul hmuk a, rilru chi ai lai a lo ni bawk nen a tawngkam chu ka tei thei lo. Chutih lai mek chuan ka nu a lo chhuak a, An zai nghal dawn a thisen chhuak saw tih tawp vat a ngai a, a rawn ti zawi chiak a, inchhungah khan a va tap aniang, a mit a sen ram a, a la khur deuh dar dar bawk. Ka va lut ve lawk ange tih leh thawh ka rual a, ka lut tur chu doctor pakhat nen kan intawk hlawl. A la na nupui ni tiraw, an zai nghal dawn hlauthawng suh u, a lo ti zung zung a, chutih lai chuan pawn lamah thawm a lo awm a, ka nu tlu an lo bawr deuh laih mai. Rang lutukin ka tlan chhuak leh a, pawna awm ve midang ho chuan an lo bawih sawm a, ka nu chu a sawi vek, nikhua a hre chiah lo niin ka hria. Api, tiin Naomi-in a ko mawlh mawlh a, Sangsangi pawh a mang an hmel viau tawh. Alan a lo tlan chhuak vein ka nu chu kan han buaipui leh rih a, Lo awmpui la, William-a ka buaipui phawt angai, ka nu chu a zia leh mai ang. Tiin doctor a ko a, a doctor koh chuan thil a ti fel zung zung a, casualty ah chuan jeep te an khai sak a, kalsan lo tura min tih vangin William-a an nawr chho pawh chu kan zui ve ta lo. An kal liam hnuah Sangsangin a zui ve leh a, Naomi erawh ka bulah a awm thung. Ka nu chu a tawng vai niah niah reng a, a chang phei chuan Awi ka nu a ti leh hluai zel a, a tap titih thin bawk. Darkar chanve dawn hnuah chuan a rawn harh riai ruai a, thil awmzia kan lo hrilh lah chuan a hlauthawng khawp mai a, thawh mai a tum lah chu a lu a hai a, amah pawhin a ding thei lo. Nurse ten tho rih lo turin an lo ti vat a, anin a tupa chanchin a lo zawt mawlh mawlh bawk. An zai mek tawh ang hlauthawng suh u, tiin nurse te chuan an lo tawng thla muan a. Ka lo han chho dawn nge? ka tih lah chuan a phal der lo mai. Mapuia awm alawm, ka hoin kan kal dawn nia, a ti tlat a, a hlauhthawn vang a nih ka ring. Rei vak loah ka nu phone chu a lo ri a, Mary a ni. Ka nu chuan kan awmna te hrilhin thil awmzia te chu a han hrilh zung zung a. Pawnah kan lo hmuak ang che u, Naomi pawh hei ka bulah awm, a tih hnuah Naomi chu a nu te lo va hmuak turin a tir a. Damdawiin an lo thleng tawh ni awm tak a ni. Kei pawh chuan Naomi chu ka zui ve nghal a, rei pawh kan va ding hman lo. Mary leh a nu leh pa bakah a u rawngbawla kha an lo thleng a, Naomi bulah chuan a pi awmna an zawt nghal thuai bawk. Casualty ah lutin ka nu chu an va bia a, an lo chhuak leh rang viau thung. Inzaihna ah chuan chho ang u, Naomi pi in a tih laiin, Duati, kan rualin lo kal rawh, tiin Naomi chu a nu in a rawn ko a, Naomi chu a kal rang khawp mai. Mary chuan min lo melh ve zawk a, Kan lo han chho ange tih zawng a sawi a, keimah te chuan casualty ah ka lut leh ta rih a. Ka tho thei tep ang, ka luak te hi a chhuak ut ut mai, ka nu chuan a lo ti niah niah a, a thil khai lai chu ka lo melh daih thung. Khai zawh rak a ngai dawn em maw ni le? Ka tih chuan kan piah nurse chu a ko zui a, Engchen nge kan kal tir dawn? tiin a zawt a. I khai zo hman ang ka pi, inzei chhung a rei dawn alawm, nurse chuan a ti leh mai a, nghah vang vang rih chu a ngai dawn a nih hmel. Kan nghah chhungin ka chhungte ka bia a, kan chanchin te ka va hrilh ve zung zung a. I u te an lo leng chhuak daih a, i pa nen kan lo kal nghal dawn nia, ka nu in a lo tih chuan rilru a nuam ve huai mai. Mahse, minute 15 hnu velah chuan U Sena'n min lo call a, ka pa nen an lo kal thu a rawn sawi a, ka pan zana motor a khalh ngam loh vangin U Sena leng an lo ko haw a nih hmel. Bike in an lo kal a, inzaina lamah kalpui loin ka nu ka va hmuhpui leh te te a, chumi hnuah ka nu ho chuan kan inzui chho ta hlawm a. Kan han thlen chuan an lo thu ngui nghiai hlawm. Mary chhungte chuan ka nu chu an lo be luam a, keini erawh min ngaihven lem lo. Thutna a awm loh vangin kan pa fa ho chuan bang nghengin kan ding a, ka han melh kual thin a. Mary chhungte chu an lian hlawmin an zahawm ru riau a, an pa ber phei chu a thu tum deuh bur. Naomi chu a pi Mary nu mal chungah a lo mu zawi ngiai a, sana ka en chuan a lo tlai tawh ang reng a. An ril a ṭam tawh ngawtin ka ring. Sangsangi leh a nu thu dun chuan thil an sawi dun sar sar a, Sangsangi zawk chuan min lo en leh zuk zuk ṭhin a, Mary lo hawi ve pawh chuan min lawm hmel a pu chiah lo. Ka awm ve chu a duh lo emaw tih mai tur a ni. Chutih lai chuan ka pan min lo bia a, Zanriah in la ei awm si lo a, eitur kan lei dawn em niang? a ti a, ka nu chu a ril a ṭam em tih ka zawt ve nghal zat. Engmah ka ei chak lo tih zawngin min chhang a, Naomi ka zawh lah chuan min chhang lo reng reng. A pi mal chungah a bawk tlat a, a mittui te a hru zauh zauh a, a rilru no zia ka hriat vangin ka khawngaih ru viau a ni. An duh loh pawhin nang talin zuk ei la, i u Sianan a kalpui mai dawn che alawm, ka pa chuan a ti leh a, han kalsawn daih chu ka hreh a, engmah tak tak ka ei thei pawhin ka ring lo. In pa nupui hlui a ni lawm ni? A hre vak lo che nge? U Senan a rawn tih chuan, Hria e, zawi tein ka ti a, an be bawk si lo che a, a ti zawi leh sup. An rilru chi ai viau ang, ti maiin ka chhang a, ka u chuan Mary chhungte chu a va thlek leh vang vang thin. Chutih lai chuan pen ri kan hria a, thawm awmna lam chu kan hawi rual deuh thap a, rawngbawla lo phei chu ka u pawn palian a ti ngang a niang. A va chak hmel ve, a lo ti zauh a. Rawngbawla chuan a theitui bottle ken chu Sangsangi pein a kal hran pui zui a, rei dawn chu an bo dun vang vang. An lo let leh chuan eitur an lo khai bawr ṭun a, Naomi leh a pi hoin an ei a. Ka nu chuan min pek ve a tum nain chips vel a nia ka ei chak lem lo. Kan inah chaw va bar lawk la, U Senan a tih pawh chuan ka hnial a, sana chu ka bih kha tawk reng bawk. An zai rei bawk a, an zai hlawhtling viau aniang, OT atanga a la na lo chhuak chuan thaw huai hmel a pu. A zaitu doctor pawh lo chhuak ve nghalin a zai that thu a rawn sawi a. Dinhmun hlauhawm a awm tawh lo e, thlamuang deuhin awm tawh rawh u, awki dam diai hian a ti a, rilru hah pawh a dam sawng sawng thei. MRI leh CT scan te tih leh a ngai dawn tih ang reng chu kan hriatthiam ve chhun a ni mai a, doctor te an fel a, engkim an tihsak zung zung a, Willie a awmna tur cabin pawh an lo ti ruak diam tawh. Ka pa chuan tunge awmpuitu tur a lo zawt a, ka nu chuan awm a han tum rawk a, Alanan a lo phal aw zawng lo. I taksa chak lo lutuk, a nu in awmpui rawh se, tih pahin ka lam a lo hawi a, naupang ho nen hian lo zu khawpui mai rawh, a ti zui a. A harh hun kan nghak dawn lo em ni? ka tih chuan a harh mai lo ang, hei zan a rei dawn, chaw pawhin la ei si lo, a ti chuar chuar a. Naomi ka va en chuan a meng ngui lup tawh a, lo zu khawpui mai chu a tha in ka hria. Mary chu a fapa khum bulah a thu chawt a, a awmpui dawn a nih ka ring hmiah. A kha tawkin a fapa awm chu a chul leh thin a, a melh tlawk tlawk reng bawk a, ka khawngaih reuh khawp mai. Rei vak lo kan awm leh hnu chuan ka pa ten haw an rawt a, kan zui ve nghal tur thu sawiin ka nu chu ka sawm nghal bawk a, a lo tho ve mai. Mahse, Sangsangi chuan min zui a tum lo aniang a la thu tlat a, Naomi'n A u kan haw dawn ania a va tih pawh chuan a rawn hawi tha duh lo. Naupang chu kan inah riak mahse pawi hleinem, zingah thawmhnaw kan rawn la anga, sawt atangin school pawh kal mai rawh se, a pu in a lo ti khauh a, Alana chuan hnialna a nei lo nge ni, engmah a sawi buai lo a, ka nu nen chuan kan kalsan mai a ngaih hmel. Pawn thlengin Alana'n min lo zui chhuak a, ka pa nen pawh an inbe luam. A harh hunah chanchin ka lo sawi dawn nia, tiin ka pa chu a hrilh a, Ka nu hi lo ngaihven deuh la, zan a mu thei lo mai thei a ni, tiin damdawi pek tur min hrilh bawk a, Zingah ka lo kal dawn nia, tiin ka hrilh ve bawk. Ka pa te tlan liam hnuah taxi kan la a, kan in lam panin kan haw ta vang vang a, ka nu chu a tawng meuh lo. A chau hle aniang, a seat nghengin a thu zawi nguai a, a mu thlu emaw tih mai tur a ni. Kan kawt kan thlen chuan kawngka pawh kan kalh lo tih ka hre ve chiah a, kan buai pheleng khan kalhna chang pawh kan lo hre lo. Chawi ei duh em ka siam nghal dawn em ni? Inchhung kan luh hnu a ka tih chuan engmah pawh ka chak lo, tuilum ka in anga ka mu nghal mai ang a lo ti a, kei tak pawh chuan ka chak bik lo. Ka kawr hmaah lah chuan thi a kai rang niai a, inbual turin ka chhohsan ta rih. Mahse ka inbual hma deuhin ka nu in min lo call a, Hei, i pa te pawh an lo thleng deuh chiah a, a ngaihtuahawm lo an tia, in rilru te kha a lo hah ang e, kan lo tawngtai pui mawlh mawlh ang che u. Dam diai hian a rawn ti a, rilru hah laia ka nu thlamuanna hriat hi chu a hahdam thlak hliah hliah zel. Ka inbual anga ka mu nghal mai ang, zingkarah han chhoh ka tum a, ka tih chuan Kei pawh naktukah ka lo kal dawn nia, a lo ti ve leh vat a. Zinga inbe turin kan inbiakna kan ti tawp a, ka inbual zui ta bawk. Ka inbual zo chu mut nghal mai ka tum a, inhnuai lamah thawm ka hriat leh thin avangin ka muhil thei mai lo. Zanlai pela ka zuk chhuk chuan ka nu chu sitting room ah a lo mu a, thingpui a in aniang no a lo inchhawp a, a mu nghet ang reng si a, kai tho loin puan ka sin tir ta ngawt a. Ka mutthilh ve tak chu dar hnih vel a nih ka ring. Ka phone ri in min kai tho a, a la na a nih vangin ka chhang rang hle bawk. School form leh an bag vel kha lo siam la, thawmhnaw hak thlak tlem i dah tel dawn nia, a rawn ti a. A harh tawh em? ka tih chuan Harh lo e, a la ngai reng, a ti zuai ruai a, ka lo hlauthawng ru deuh. Engtik velah nge an harh thin? ka tih leh chuan a in ang lo, a then hi chu an harh har thin khawp a, vawiin lamah te chuan a harh ve mai thei a ni, a ti leh a, a pangngai tihna ni mai turah ka ngai. Ka lo kal dawn em? ka ti chu min lo hnial vat a, Lo kal duh lo mai rawh, ka nu kha a chak vak lo em mai, inah lo awm zawk ula a pawi lo, naupang pawh tlai banah chauh an lo kal ang, a ti zung zung a. Mary a awm bawk nen ka tih ve theih vak a awm si lo a, chanchin min hrilh reng turin ka chah thung. Inhnuaiah chhukin naupang thawmhnaw chu ka siam sak a, an awm rei lo tura ka ngaih vangin hak thlak tlem chauh ka dah a, ka siam peih hnu a sana ka en chuan dar sarih a lo ri tawh. Ka nu thawm a reh thiap a. Zing lamah a mu tha leh nge ni ang aw ti rilru chungin a pindan lamah ka va lut a, khumah a lo la mutui khawp mai. Chutih lai chuan motor thawm ka hria a, naupang thawmhnaw lo lam tur a nih ka ring. An driver an lo tir a, tlangval la naupang te a ni. Nana-in water colour lo la nghal rawh min tia a tih vangin ka zawng leh rih. A khum lu lam cabinet chhungah a lo awm a, ka pek hnu chuan driver chu a chhuak zui a. Nizan lamah chaw kan ei loh vangin chawhmeh ṭhing ka chhuang lum a, ka nuin chaw ṭhing a ei theih loh vangin chaw ka chhum bawk. Kan in leh a vel chu a reh thuap a, rilru kaptu a lian bawk nen khua a har duh khawp mai. Tual hnuk te ka va phiat a, vawk chaw ka pe bawk a, ka inpeih fel chuan dar kua a pel fel der a, ka nu erawh a la muhil bawrh bawrh mai. A chau ngang a niang. Chaw chu ei san bik loin ka nghak ve ngat ngat a, a lo thawh ve meuh chuan dar sawm a pel tawh. Lo ei mai tur alawm nizanah ka mu tha lo a, a ti nuah nuah a, chanchin te ka han hrilh chuan a lo hlauthawng a. An zai fuh lo a ni ang, a harh har lutuk, a ti hlut a, a la na a kawl nghal chuk chuk a. Mahse, a fapa tawngkam a hriat hnu chuan a inbeng dai ve leh vat a. Vawiin lamah a harh mai ka ring, lo kal suh min ti deuh tlat leh nghal a kha, zan in te chu riahpui ka tum asin mawle, a ti nuah nuah a. Mary awm tho a, a pa awm bawk a, a ngaihtuah awm lo ang, a la harh bawk si lo a, tih theih vak pawh awm rih chuang lo, tiin ka lo hrilhfiah ve luam a. Ka nu nen chuan tlaiah kan han chho ta hram a, a la na inthlakna tur te pawh kan keng nghe nghe a, chanchin thar vak an la nei lo. A la na thiante leh Mary chhungte an lo awm nual a, rei pawh thu loin kan inphur haw leh a, Pahnih chauh a ina kan han awm thin chu a khawhar thlak lutuk a, ka nu lah hian mi biak seuh seuh hi a nei lo a, ka biak lahin a rul tawk hian min chhang mai zel a, tih tur a awm loh phei chuan a hrehawm duh viau mai. Zan tir a ni a, zan reh ei kham hlim hlawl a ni. Ka nu chu TV hmaah a thu a, kei dawhkan bulah thuin zinga hmeh tur an cham ka thian a, ruah a sur dawn a ni maithei, thli a thaw vuk vuk reng a. Kan in bulah thing ding a tam vangin thawm an a ang reng a, a kha tawkin a rawn ri leh vuk thin. Chutia an cham ka then mawlh mawlh lai chuan ka phone a lo ri a, Alana hming ka zuk hmuh chuan chanchin thar an nei a nih ka ring nghal ngawt. A harh tawh em ni? Ka ti nghal tawng a, min chhang mai lo. Pawn lamah a awm tih hriat tak hian pawn lam thawm hriat tur a awm a, kal pahin min bia a ni maithei. Hello. Ui lama kha engtin nge tluk a? A rawn ti bul deuh hmuk a, a ngaihna ka hre lo khawp mai. Ka han hmuh chuan step ah lo mu reng tawh a, a tukhum vaw zawng takin a tlu niang. A tukhum a sawh tih te chu a hriat reng alawm, engtin nge tluk theih? A aw nel awm loh lutuk chuan min ti bang bo deuh riau a, ka chungah lawm lohna a nei nge mawni ka ti. Ka hrethiam chiah bik lo, an unau khan inchung an awm a, a u te lo chhuk hnu khan a rawn chhuk ve ta mai lo a, ka han chho khan khatiang khan ka han hmu a, tiin ka thil hmuh dan chu kim chang takin ka hrilh a, min chhang loin a ngawi leh vung vung a, a rilru hah tan a nih hmel. Hlauthawng suh a dam leh mai ang, naupang chu Pathian hian a veng him, sawi pawh ka sawi zo hman lo. I fa nih loh vangin i hlauthawng ve lo a nih dawn kha, a rawn ti bul mai a. A mi tawngkhum dan chuan min deng dawt a ni ber, sawi mai tur pawh min ti hre lo. Thawk ka han la deuh kawk a, tho nghalin varanda lam ka pan hlawk hlawk. Eng ngei sawi kha, engtin nge khatiang khan min tih theih a? Ka aw chu a seh chilh rap mai. Ka tawng sual a nih chuan tihpalh ka rilru hah deuh a ni e, a ti nghat a, a awki te chu ngaihdam min dil pawh a angin ka hre lo. Ka rilru a na thar et et a, ka insum thei lo reng reng. I awm dan kha ka hrethiam lutuk che, i rilru hah a, i chau tih pawh ka hai lo. Mahse, tuna i thil rawn sawi kha chu i rilru dik tak a ni zawkin ka hria. Engtia awm turin nge min beisei? A nu ka nih loh vangin ka lo hahdam veng veng bik emaw i ti em ni? Ngaihtuah reng reng cheuhin helaiah ka lo awm ve bawk asin, ka ti a, ka tawng tawp lamah phei chuan ka hnuk a ulh ṭun. Dah phawt ang, tih zawng chuan min chhang leh ta nghal a, ka la dah duh lo nasa. Hetianga min ti dawn a nih chuan maw? ka ti a, ka aw lawi rut bawk nen ka sawi zawm thei mai lo. Lehlama mi lah chuan eng nge hriat teh hrep ni? Min hrethiam a nih chuan dah ta che, a lo ti leh bawl a, thi nasa phat bawk nen call chu ka hmet tawp rang khawp mai. Ka rilru chu a nu bul a, ngaihtuahna lah a vak thui. Eng eng emaw ka ngaihtuah kual a, ka pasal tawngkam chu ni danga a tih thin dan nen ka han hmeh bel kual a. min lo dah hrang hle thinin ka hre tawh. Naupang laka kut sil tura min ti mai te, mi a chhan let tawh dan te, ka thil sawi a awih mai ngai lo te leh tuna a naupang riah chhuah tir ta mai te pawh hi heng thil thleng zawng zawngah hian nupui mawhphurhna min lo pek loh zia a ti langin ka hria. Chu chu tun maia min chawngkhum dan khan a ti fiah zual bawk. Rei deuh chu pawnah ka ding a, ka call leh nghal dawn em mawni ka tih rilruk rauh rauh laiin ka nu a lo lang a. An ṭam sawi chhum nghal dawn em? tiin min lo zawt a, ka la thian zo lo deuh tih pah chuan ka lut ve nghal a, ka awm dan chu mak a ti aniang min lo thlek uluk viau mai. Ngawi rengin ka che zung zung a, ka nu pawh dawhkan kilin a thu ve reng a, ka an ṭam thenna ka paih tur te chu uluk fe hian min lo en a, I nuamsam vak na nge? tiin min zawt ta reng bawk. Nuam e, i duh leh min mutsan daih rawh, hei hi ka chhum zo anga keipawh ka mu ang ka tih chuan a tho ve mai bawk a, mu loin sitting room ah a va thu rih thung. Gas bulah dingin ka thil chhuan chu ka vil ran a, ngaihtuahna ah thil dang a leng thei lo reng reng. Engtia han awm zel tur nge tih te thlengin ka ngaihtuah kual a, heti ringawt hi chuan eng ang chhungkua nge maw kan han din ve ang le? A fate lah in min ngaina thei hlawl si lo a, Anin khatiang rilru a put leh lek phei chuan chutia ka lo inngaihtuah buai lai mek chuan kawta motor ding thawm ka hria a, tukverh atanga ka va thlek chuan car sen hi a lo ding a, naupang an lo haw em mawni ka ti rilru. Gas chu ka sim a, va chhuah ka tum chiah chu kawngka ah rawngbawla kha a rawn pen lut hlawl a, a hnung lam ka thlek chuan tuman an lo zui lo. Lo leng rawh, naupang an lo kal ve na nge? Ka lo ti chu min en run run a, kal ve lo ti maiin min chhang a, inchhung lama melh kual zui a, ka nu chu sitting room ah sawn a awm ka lo ti leh vat a, thingpui lum sai nei em? Tih pahin ka thil chhuan lam chu a melh leh a, awm e a thlum nge hang i duh? Ka tih lai chuan dawhkan kilin a lo thu fel tawh a hang tiin min chhang a. Chutih laiin ka nu chu kan tawng thawm hriain a lo phei ve bawk a, eng nge lo tih dawn a, a rawn ti deuh tlawng. I nuamsam lo an tia, ka lo ngaihven mai mai che, aw thum dut a rawngbawla na tih chuan ka tha viau tawh, damdawi in ai kal em ni? tiin ka nu chuan a zawt a. Tlaiah khan ka kal a, zan lam chu ka kal lo. Ka nu chuan a thlek uluk khawp a, a ngaithei bik vak lo niin ka hria. Thingpui hang va chhawp pahin ka nu chu a duh ve em ka zawt a, a duh lo thuin min chhang a. TV hmaah ka va tlu zal mai mai ange, Bawla engtikah maw Sangsangi te chu an lo haw dawn? Sitting room lam pan leh pah chuan a ti a, pakhat chuan. Ka hre lo, an la haw chak rih lo aniang, a lo ti thum leh dut a, a thingpui in pah chuan gas bula ka ding chu min rawn melh kur mai. Ka hawi sawn vat a, mahse min lo biak vangin ka leh hawi leh vat thung. Sangsangi nen in lo insual a ni maw? a ti mauh mai a, ka helh teh e. Naupang sual thu va awm suh, chutiang chuan a sawi em ni zawk a? ka tih laia ka aw chu a chang viau. Alana fate hian an ngaina lo riau mai che, zawi deuh tak hian a ti leh a. He pa hi tawngkam tha a chhawn chi a ni dawn lo tawp mai ka ti rilru nghal a, ka melh rum nghal rawm bawk. Fahrawn an nih vangin i lo ti duh dah hlauh ange aw, a hma khan hrilh lawk che ka duh tawh a, ka tute hi ka chhan teh a nia, an chungah lo tha viau rawh. Za lo zetin ka lo nui a, Min en dan ka hmuh chuan ka nui tawi hle thung. A tawngkam mai ni lo, a mitmei hmang chuan min vau a ni ber e. I tute hi an fel phawt chuan duat ka duh, ka tum ve viau bawk a nia. Hlau lo ang tak chuan ka han ti a, zep loah chuan ka ṭih ru ngang mai. A palianin a hmel a bum rau bakah pawisak nei lo tak chi a niin ka hria. Alana khan damdawi a tih ṭhin thu a sawi kha ka hre reng a. A thin ka tirim vai a nih chuan kut min thlak hreh pawh ka ring lo. William-a pawh kha nangmah hian a tih leh lai mekin ka nu in a lo au a, Bawla helamah lo thu phei ve rawh a lo ti lang lang a, a sawi zawm ta lo. Thawh pah chuan min la melh ngur a, a thil sawi tum pawh kha ka ring thiam riai ruai a ni. Sitting room lama a thut phei ve leh chuan pawnah ka chhuak a, Ka u Sena ka han call nghal a, a lo chhan rual rualin a awmna ka lo zawt nghal. Damian-a te inah ka leng a, an balcony ah kan thu ho mai mai, ka haw tep e, a lo ti luam a. I hman chuan lo leng tha teh a, ka nu nen chiah kan awm a, mipa inleng kan nei bawk si a, min lo awmpui lawk rawh, ka ti ta ngawt a. Tunge lo leng min zawh chuan Mary u a nih thu ka hrilh a, damdawiinah khan a hmuh tawh vangin a lo hre ve mai a. Min ngainat loh thu leh damdawi ti thin a nih thu tlang deuhin ka hrilh bawk. Ka lo kal dawn nia, mahse ka lo lem hman hlek a, a pawi lo ang maw? a ti a, ka nu awm vangin a inthlahrung a ni. Pawi lo e, lo kal tawp rawh, khawmuang loin lo kal nghal rawh aw, ka ti leh sawk sawk a, a lo kal nghal dawn a nih hmel e. Sitting room lam thawm chu a reh ang reng a, thu dun reng chungin an inbe tlem khawp mai. A kha tawk chuan an tawng ve leh zauh thin a, an tawng thawm ai chuan TV thawm chu a ring mah zawk. Tui in tura ka nu lo phei lah chuan mut mai ka duh tawh asin mawle, a thu ve reng a, a ti nuah nuah a, a hlau ve deuh em maw ni zawk ni? La mu rih suh, haw phawt rawh che, ka lo ti chu min melh rul a, min chhang lem lo thung. Tuia inzawh hnuah a va thut leh chuan an inbe ve luam a, Animal Planet lam an en aniang ramsa chungchang an sawi a, rawngbawla chuan haw mai a la tum lo ang. Minute 20 dawn a liam leh hnuah bike thawm ka hre ta a, ka chhuak rang hle bawk. Ka u chu Damian-a nen an lo kal hi a lo ni a, a tihzia ang reng. Damian-a hi chuan zu hi a rui ve ngai lem lo a, a in pawh hian a tem ve hlek ringawt a, vawi khat mah a rui hi ka la hmu ngai lo. A la awm em? Ka u in a lo ti nghal thawr. Tawng zawi turin ka lo khap vat a, Damian-a erawh a lo nui ruh ruh. A lem sek hi a tam thin a nia, a lo ti fiam thu a, a lo kal hrim hrim a, ka lawm tawk viau mai. Awm a ti nuam ve em em tho a ni. Dawhkan kilin kan thu ho a, thingpui ka thlit sak nghal bawk a, William-a chungchang te pawh ka hrilh ve luam a. Rei pawh kan thut hmain sitting room a awm te chu an lo inzui phei a, rawngbawla chu ka lo en ve kar tawh. Ka u te pahnih thu ve chu mak ka ti deuh niin ka hria. Ka nu chuan, Awhaw, i u te an lo leng a ni maw? a lo ti ve hlut a, Damian-a zawkin lo chi baiin, Kei chu min hre lo ang a, a tih chuan ka nu chuan a thlek deuh hu a, Ka hmu tawh tlat che in ka hria, a ti ban charh a. Ruatpui te inneih ni khan ka bulei ding a, Damian-a'n a tih chuan ka nu chuan a hre chhuak ve leh vat. Rawngbawla kal chhuak tur chu A nih Bawla muttui aw, tiin a au zui a, rawngbawla chu a rawn hawi let zawk a, engtin phei chuan a chhang lo. A motor tlan chhuak thawm a awm hnuah ka nu chu thingpui ka thlit ve leh a, ka u chuan, Khawi lam mi nge? tiin a lo zawt kher a, hre reng chunga zawt a ni, a zawh chhan pawh ka hria. A, kan chhungte anih kha, ti maiin ka nu chuan a chhang a, ka lo duh khawp lo deuh nen. Mary u nih kha ka nu rawn kan a, ka lo tih zawm a, ka nu chuan min lo en tak nain ka en let ve lem lo. A nih chu a, ka u chuan a ti nghut a, naupang vang hian kan la intlawh pawh tam ve a, ka nun a tih leh chuan ka u chu a lo nui suk suk a, thil dang a sawi leh ka hlau chuan mitmeiin ka lo khap vat bawk. I u ten awm tho a, ka mut sal mai ang che chu, ka nu in a ti chu ka lo aw rang tawh khawp mai. Bathroom ah a lut leh te te a, chumi hnuah mu turin min kalsan a. Ka u chuan zawhna min zawt nghal mawlh mawlh. An intlawh pawh nasa viau elo, an nu hlui kha ui rei ti bawk sia, a tih chuan sawi pawh nuam ka ti chiah lo. Dar ka kan uk a, a hrethiam ve mai aniang, a ner nung. Chuti nih chuan thiana, i thil hriat kha a dik vek ang a, a an ti zui a. Engmaw? ka tih chuan a thianpa lama melh zauh. Damian-a chuan, Alana nen hian mutual friend kan nei a, ka lo zawt mai mai a. A sawi dan chuan a doctor zirna senso velah khan an nu chhungten an pui viau a tia. A sawi dan tak phei chuan an nu zawk hi ui reh mah se an inla hrang thei vak lo ang, a car te pawh hi a pu zawn hlui lei sak a tia, a ti teh duah a, chung thil chu ka lo la hre ngai hauh lo. Tunah lah naupang pawh Mary te in lamah an awm a nia, damdawi inah lah a la na leh a nupui hlui, engtin nge hetiang a i awm duh le? In pa nupui hlui unaupa vangin min rawn ko thul, i awm dan ka hmuh hian ka lawm miah lo a nia aw. Ka u chuan a ti bul bul a, ka ngaihtuahna a buai deuh bawk nen chhang loin ka thu ngawi ngul a, thil kal kual dan chu ka chhut leh tan tawh. I lo haw daih duh em? Ka u in a tih chuan ka melh mawl tawp a, Damian-a'n a lo khap vat thung. Chutiangin an ti ngawt ngai lo, rilru fim a ngaihtuah chi nih chu, tih pahin Damian-a chuan min lo thlek a. Ka thianpa Puia khan naupangin an ngaina lo che tih ang reng kha a sawi tel a, buaina in nei em lo ang chu tiraw? tiin min zawt zui a. A upa ber hi a nia, min ngaina lo tu tak chu a naute pahnih hi chuan min ngaina ve in ka hria, ka ti zawi sep a, thil zawng zawng erawh sawi a fuh lo. Ka u hian a dawngsawng thiam pawhin ka ring lo a ni. Nang chu ni ila ka then daih ang, ka u bawk a ni. A mak sek, Damian-a'n a lo ti hluk a. Hmeichhia hian inthen hi in hreh ngawih ngawih zel a, hrehawm deuh hian mi ina in awm reng peih a, ka u chuan a ti leh hram. Kum khat em pawh kan la innei lo a, rilru siam fel zung zung chi ni lo alawm, ka tih chuan min en vung vung a. Thil zep i nei tlat hian ka hre thin, damdawiina kan lo kal zan te khan i awm dan kha a nawm loh hmel ka tia, i chuang reuh khan ka hre mai a, i pasal lah a lo nep em em bawk si, a ti leh duah a, ka nu in a hre phak ang tih ka hlau khawp mai. Ka hnuk a ulh deuh tlat a, ka mit a rawn vai deuh ruai bawk. Khatiang kha sawi reng lo teh, min hnem zawk ta che, tih pahin mittui ka hru zauh a, a lo ner nung thung. Ruatbui, nupa nih tawh chuan thawh lawk a haw ringawt thin hi a tha lo. Ngun deuhin ngaihtuah la, i theih loh tawp a thlen hunah emaw, inchhir a let leh i duh dawn lo tih i chian hma chu haw duh miah suh. A chang chuan beidawn hi a tha a nia, i beidawng a nih loh chuan tum lui tang tang mai ruh. Damian-an a tih chuan a dikin ka hria a, tunah hi chuan inthen ngaihtuah thei ka ni lo. Chhiat kan tawk mek a, ka pasal pawh a mang ang a, chutih laia tlanchhiat san chu ka thei bik lo a ni. Inchhir ka hlau a, ka siam that theih tawh lo, pawi ka tih vawng vawng tur thil tih ka hlau a ni. An hun liam tawh vanga inchhir ngai lo te hi mi awhawm ber an niin ka hre bawk. Ka u te haw tur chu pawn thlengin ka va thlah a, ka u pawh a rui a reh hman aniang, bike khalh a tum uk a, Damian-a nen kan lo hnial rang khawp mai. An tlan chhuah hmain kawng sirah a va zung leh te te a, chutia bike bula Damian-a nen kan lo din lai chuan sawi duh nei ni awm tak hian min en leh thin a. Enge ni? ka tih chuan a rawn ding hnai deuh a, Harsatna i nei anih chuan min lo hrilh hreh bik lo la, I man pawh ka ei ve a, i u ve tho ka nih hi aw, nel awm deuh hian a ti a, ka lo nui mai thung. Ka u lo let leh lah chuan, Hreawm i tih chuan i lo haw daih dawn nia, a ti leh pek a. Kal mai mai rawh, ka nute bulah engmah sawi a ngai lo ania, an rilru lo hrehawm phah ange, tiin ka chah a. Sawiawm chu ka hria alawm, hrilh chi nang, a ti ve mai bawk a. An tlan chhuak chu ka thlir zui vawng vawng a, ka rilru pik lutuk pawh a zia ta deuh. Khuma ka mut hnuah Alana chu text message ka thawn a, Rawngbawla kha rawn kal a, mi a rawn vau ringawt mai a, ka lawm vak lo ania, i kam khat lo anih chuan i chungah pawh ka lawm bik lo ang, ka ti a. Rei vak loah lo chhangin, Engtikah nge lo kal a, engtin nge vau che? tih a rawn thawn let a. Naupang ho thla vang a ho a ni ber, mi a zah lo mah mah, eng ka ti pawh ni lo a min vo ringawt kha ka lungawi lo, ti a ka chhang chu a rawn chhang let tawh lo a, a en tih erawh a hriat a, sawi tur engmah a nei lo nge maw ni, min ti lawm lo zual hle bawk. Zing ka tho chu eirawng ka bawl sawk sawk a, ka nu lo tho chu damdawiin a kal a duh em ka lo zawt thuai a, Duh reng e, ka BP te check tir pah ka duh bawk a, a ti a. Mahse, kal tuma chaw kan ei hma tehlul nen tukṭhuan kan ei kham hnu lawkah Alana a rawn thleng a, a chau tawngkhawng aniang a hmel a pawr fap a, a mitmeng atangin a chau hle tih a hriat thei. Mu phawt la, tlai lamai kal leh dawn nia, tiin chaw ei ka siam sak nghal a, a ei tlem ang reng viau mai. A chaw ei kham chu a inbual nghal a. Keiin a thawmhnaw hak thlak a lo hun te chu ka lo su bawk a, pindana ka han chhoh leh chuan a lo mu tawh a, mu chungin phone a lo la khawih thung. Naupang ho chu engtin nge an la cham rih dawn em ni? ka tih chuan tlai an lo haw ang, Mary nu leh pa te an zin dawn a, lo haw se a tha, a ti a, min en lem lo. William-a nu chu thlak teh a ngai lo em ni? A ngaih pawh ka ring lo. I zawt lo em ni? Kei pawh ka awm thei tho asin. Haw tir ka tum pawn a duh lova, a harh hma chu kalsan a tum lo. Nang pawh i naih awm loh chuan ka nu ngaihtuah awm vawkin vulh hnem bawk si, a ti leh mai a. A phone dahin puan a sin tha a, a mit a chhing zui bawk. Tikhan i tia ngaihsak lo angah min ngai leh si ange, ka ti chiah chu a rawn meng leh rang khawp mai. Ngaihdam ka dil tawh che kha, a ti hmuk a, thawk ka lo la hak. Khatiang thil i sawi hnuah ngaihdam min dil leh ringawt tur a ni em ni? I rilru put hmang kha ania ka duh loh chu ka ti vin ve chiam a, a rawn thu chhuak leh chu ka lo en ve kar bawk. Ngaihdam dil bak chu engei duh a, rawngbawla pawh ka khak tawh kha, ka chau lutuk min mut tir mai mai teh a tih hnuah a mu leh hmak a, sawi ngaihna pawh ka hre lo. Lungawi lo chunga ka ngaihṭha awm mai mai a ngai leh dawn a ang. Inhnuaia ka chhuk chuan ka nu chu a lo insiam fel at mai a. I han kal dawn em ni? Ka tih chuan Mapuia lo haw leh daih sia, keimahin ka han kal mai ang chu ka ti. Vawk chaw kha i lo chhum anga a pek lam chu ka rawn ti dawn nia, a ti zung zung a. Buhfai thlak zat tur te min hrilh leh luam hnuah a kal chhuak a. In tih fel tul a awm rih lo bawk a, chhun lam chu inhnuaiah ka awm deuh chawt a ni ber. Dar khat pelh ah ka nu chuan min lo call a, a la na a tho tawh em tih min lo zawt a, a la thawh loh thu ka hrilh chuan Chaw ei nghal law law rawh se, vawksa emaw bawngsa ka lo kang la, tiffin i lo ken tir dawn nia a rawn ti a. Awm tlang i tum em ni? ka tih chuan A lo thlen hunah ka rawn haw ve nghal ang, vawk chaw pawh lo pe leh law law mai rawh aw a ti leh mai a. Vawk chaw pek hi chu nuam ka tih vangin ka hnial lo khawp mai. Mahse, tiffin keng tura a ti chu a tan a nih loh hmel riauin ka hria a, Mary tan a nih ka ring ringawt. Engmah phei chu ka zawt buai duh lova, phone kan dah hnuah pawh ngaihtuah zawm loh hram ka tum a. Inngaihtuah buaia mahni inkhawngaih leh ringawt thin hi ka sim a ngai ni tein ka hria. Hetiang thil vanga ka rilru hi chawh buai loh hram dan ka ngaihtuah zawk a ngai. A nih loh chuan rilru tha ka pu thei lo vat dawn tih ka hria a ni. Vawk chaw ka chhun zawh hnu chuan inchungah ka chho a, a la hma deuh nain eirawng ka bawl tan ta tho a. Ka ril a ṭam viau nain engmah ei chak ka nei lo. Ka pum lah chu a ri a ri mai a, ṭam hnemah tiin thingpui ka insiam a, ka in dawn chauh tihah ka pasal chu a lo chhuk a, a duh ve em ka lo zawt thuai a. Duh lo mai, sa lo siam teh aw, a ti a, fridge a hawng zui zat bawk. Engsange ei chak a? Ka tih chuan chak pawh ka nei hran lo, ka nu khan tiffin lo ken sak rawh a rawn tia, a ti sam mai a, ka phur lo ang reng khawp mai. Mary maw, a nu te chu an zin tawh em ni? Zan in an tiin ka hria. A nu ten an pe ngai lo em ni? Min lo melh vut a. Engati nge keiin ka siam sak kher a ngaih a? Ka ti leh zat. Engei awmzia, mi hrang ang a ni tawh lawm, William-a awmpui a, tiffin vawi khat ken sak chauh te chu tih theih loh tur a awm em ni? Ka lo melh tlawk tlawk a, engtia tam nge min tih beidun a tum le? Mi hrang a nih thu chu sawi duh lo zawk teh, ka tan leh i tan tunge nih chu kan hriat kha, Mary, Mary in ti reng a, a eitur siam turin min ti thul, a chhungte pawh an awm reng a, ka siam sak kher a ngaihchhan hi ka hre lo a nia aw. Ka aw chu a ring viau tawh. Ka rilru lah chu a han na em em khawp a, engkim tak meuh hian min ti lungawi lo. A nih chuan keiin ka siamsak dawn em ni? Pawr zeta a rawn tih chuan I duh leh siamsak rawh ka ti vin ve hlak a, kan inmelh rum dun khawp mai. Engati nge rilru kawi hi put tlat a? Min ti zawmah leh nghal a. Hetiang rilru hi enga tinge min put tir tlat ni? I hah a, i chau tih te chu ka hria, tha tak ka lo chhawn che pawh ka duh. Mahse, in ti ve mah mah tawh a ni. Nizan lawkah a unaupa in min vau a, mumal tak pawhin min sawipui i tum lo, i thiam loh vek zawk a nih hi. Ka thingpui no chu ka chawi lawk a, tui dehna ah ka va leh bawr a. I va mak mang e aw, a lo ti leh chu melh pawh ka melh peih tawh lo. Tiffin chu ka lo siam dawn nia, ni dangah erawh ka ti nawn tawh lo ang, ti a chet zui mai ka tum chu siam a ngai lo, a lo ti leh hmuk a, ka sa pup pup mai, ka thin ur tak zet. Ka siam chak lo e, an hausak em kha, a duh leh leh mai se la ti nia, ka ti ta hmak a, ka inhrosa a ni ber. William a nu angin en ve mai ta che, ka nupui hlui a nihna i hre lian hlur a nih kha, mihrang a ni hleinem. Thawk ka lo la hawk a. A changin mi hrang, a changin mi hrang a ni lo. Engtia ngai turin nge maw min beisei ni? William-a nu a nihna hi ka hre hliah hliah zawk asin. Ka hriat duh zawk chu eng atan nge min neih? I fate enkawl turin min duh lo a, kei ai chuan kawng engkimah i ring zawk a, chhungkua ang ringin la ni. Hetah hian enge ka lo tih ve? In awmpui ang tur chauhin em ni min nei a? Chah hmuam teuh chungin ka ti a, beidawng zetin ka melh tlawk tlawk. I duh duh dan khan awm teh, nangmah chauh i inngaihtuah anih hi, ti a min inher san chu ka la na ngang mai. Ka apron hren lai ka phelh sawk sawk a, Ka haw dawn tih leh inchung lam pan ka rual a, he chhungkuaah hian ka leng ve lo tih chu ka rilru a thawh dan a ni. A tu a temah hian min mamawh lova ka awm ve hi an duh lo vek zawkin ka hria. Mahse, pindana ka lut tur chiah chu min rawn pawt her sawk a. Engmaw tih i tum a? Pur fahran a tih pahin min rawn hnaih nghal ruak mai. Kan inah ka haw dawn, ka chhuahsan dawn che u. I haw lo ang, ka haw ang. Chhuak rawh ka ti che a nih loh chuan i chhuak lo khawp ang, han tum lui na teh. Tiin min la vau zui a, chhan pawh ka chhan leh hmain pindanah min nam lut rawk rawk. Min kaltir mai zawk teh, i fate nena in mamawh ngawih ngawih chu in duh leh ko haw zawk rawh u, ka ti vin leh chiam a. Rinsangi tawngka pawh ka hre kham zo zai tawh. Ka chhuak lo anih chuan a nu a lo let theih loh tur thu a sawi fo kha mawle. Tawng tawng lo mai teh, min ui reh santu khi ka dam chhungin ka ko haw lo ang, i ngaihtuahna kha a tak emaw ti vek suh. Keipawn hetiang teh hrepa inkawngka hi ka duh bik hleinem, ka ning ve ngawih ngawih asin. A tih chuan awih lo zetin ka melh a, ning ngawih ngawih anga a insawi te phei chu ka awih lo hul hual a ni. I nin chu ka ring lo, in lak hran pawi duh tak tak lo, fate vang i tia theih loh chhan dang i nei aniang, ka lo ti let salh. I duh duhin ngai ruh, thu dik chu i la hre mai dawn alawm, ka la duh emaw i ti zawk em maw ni? An chhungkaw laka changa hran hlak ka duh vangin alawm ka neih che. Chu thu chuan min deng dawt a ni ber. Chu chu maw min neih chhan ni a, min hmangaih vanga min nei a lo ni lo a maw? A nupui hlui chu lo duh tawh lo pawh ni teh reng se la, kei ve hi enga ti nge? A chhan leh vangah hian ka tel ve miah lo tihna maw? A nih chuan kei chu ka mittui a rawn luang zung zung a, an khuma chhan let leh ka duh tehlul nen engmah ka sawi thei tawh lo. Ka hnuk a ulh tlat a, chah hawm hawm mai ka duh. Tap lo teh tih leh min rawn pan a rual a, ka lo ding sawn rang khawp mai. Khum bula tukverh bulah chuan ka va ding a, thlang lam hawiin mittui ka hru zauh zauh reng. Hetianga awm lo hian engah mah ngai lo angin awm zawk la a tha asin mawle. Mary bulah pawh i rilru tihbuai phak loh zia te lantir zawk tur a nia. Engah mah ngai lo anga i awm chuan ka tan pawh a nuam zawk ang. Hetianga kan awm te hi an hriat ka duh miah lo a nia. An hriat chuan min nuihzat duh mai thei a ni. Hnung lam atang chuan a ti mawlh mawlh a, engtin mah ka chhang let tawh lo. Hmanrua chauh ka nih tiin ka inhrilh ru mawlh mawlh a, ka ngaihtuahna te chu a ruak ngawih ngawih. Beidawnga min siam tur hian hun a duh rei mah mah zawk ka lo nih hi. A insiam chhung zawng pawh chuan tukverh lam hawiin ka ding a, min be mawlh mawlh reng. Eirung chu lo bawl rawh aw, ka nu lo haw dawn a, chaw te kha i lo ei lo ange. Insiam pah a tih pawh chuan ka la ngawi reng. Lo haw miah suh aw, inthen ka duh lo ania, awki dam diai hian a ti leh a, eng atan nge awm sela min la duh le ka lo ti rilru a. A insiam zawh a a phone lo ri chu a nu call aniang. Ka lo kal dawn chiah a, i duh leh lo chhuak ve nghal mai rawh, hmun dangah pengkawi loin i lo haw tlang dawn nia, a ti luam a. A biak zawh hnu chuan ka bulah lo kalin min rawn kuah deuh hlun a, ka lo tang ru tun mai. Inhau tawh lo teh ang, a ti zawi deuh sup a, ka biangah a rawn fawp zauh bawk. Ka chhan loh vang chuan min en vang vang a, Ka kal dawn a nia, a tih leh pawh chuan ka chhang chuang lo. Ngawi rengin a kal chhuak a, rei vak loah kut atangin a lo hawi chho a, min rawn en deuh vang vang a, a tlan chhuak pawh chu ka thlir mawl tawp tawh. A tlan liam hnu chuan U Sena biak ka tum a, a chhang thei hlek lo mai a, min rawn hruai sela ka duh tehlul nen. Kan inthen dawn emaw, then dawn lo emaw, tun dinhmunah hi chuan haw bak duh ka nei lo. Hma hun chu ka hre lo va, mahse tuna ka rilru chu he inchhuahsan chauh hi a ni, ka chau zo, engkim hi ka ning hluah hluah a ni. Call leh ka tum lai tak chuan a lo call bik a, mahse ka u ni loin Damian-a a ni. Engati nge khawiah nge u Sena? ka tih chuan nizanah khan a phone a theihnghilh a, a la rawn bang lo aniang, ban pah a lo lam chu ka ring. Zangkhai deuh hian a rawn ti a, ka rilru chu a buai ru map. A va pawi tak, ka ti ringawt a. Va pe turin min duh deuh em? a rawn tih chuan chu em chu ka tih tir hreh. Ngai lo mai, zanah ka be mai ang, ka ti chuai raih a. I aw va dik lo ve, thil thleng a awm em ni? a tih chuan ka chhang mai lo. In nau chu tha lo deuh nge, min hrilh hreh lo la, ka lo tawngtai pui ve che u ania, a rawn tih leh takah chuan ka rilru no a rawn chhuak a, ka chap titih ringawt mai a, a zia lo kher mai. A tha lo viau elu, ka lo kal dawn em ni? Khawiah ngei awm a? A rawn ti hlut a, insum a har a ni. Damian, min lo hnem teh, ka ti ta thlawt a, tu emaw talin min hnem sela ka ti. Ka rilru dam lo mah se ka awm a nawm phah ka ring. Engtin nge ka hnem ang che? Zawi deuh taka a tih chuan, Haw ka duh, haw ka duh a, mahse hetiang thlen ngai lo hian that tlang thei la ka duh zawk fe bawk si a, ka rilru hi a mumal lo i ti em? Hnuk ulh teuhin ka ti a, ani chu a ngawi deuh vang vang. Rei dawn a ngawih hnu chuan, Haw i duh a, haw aia duh zawk fe i nei bawk a tiraw? Nghet charh hian a ti a, chu thu chuan min vilh ngut ngut. Ka rilru dik tak a ni. Heti reng a nih dawn chuan haw ka duh ngei a, mahsela hetiang lo hian awm ho thei dawn ila chu awm ka duh lawi si a, duh thlang thei lah ka ni der si lo. Mi beidawng hmel hi ka hmu tawh, an mitah chiang takin a lang thin. Nang chu i tap a, i inkhawngaih fo a, mahse vawikhat mah i la beidawng ngai lo. I tleirawl tir atangin ka hria che a, i ngaihzawng hmasa i then lai te pawh ka hria. Inhnemna i mamawh lo, inbun ruah zawng a ni i mamawh chu. Lam chang tumah i nei lo a nih pawhin nangmah kha i intan tlat tur a ni, a ti charh charh a. A thil sawi chu hrethiam vek lo mah ila, engtin emaw riau hian min hneh a, min lo hrechiang viau em maw ni tiin ka inzawt bawk. Inchhir leh ka hlau a, inchhir leh mai mai tur chuan ka upa tawh lutuk, mahse ka beidawng a ni. Ka ti halh a, thutlukna siam ka ngai tih ka inhriat vang a ni. Duhthlan tur hre lo a i rilru chi ai a nih chuan i awm nawmna tur, i hlimpui tur ber thlang ang che. Khawvelah hian duhthusam a awm tak tak lo. I beidawn hun a lo thleng a nih pawhin pawi ti suh. Beidawn chhan tur hi tam tak a awm reng a ni. Engmah lo atan hun khawhral ai chuan beidawn chu a tha fe zawk a. A ngawih deuh vang vang hnuah chuan i beidawnna chu hawisanin bung thar i kai thei tawh tihna a ni ang, a ti zawi ruih a.